tun lai ring tu Christian mi tam zok te chuan lal isua Krista hi an chhandamtu atan le vanram an kaina tur atan sia anduh a an nuna lal tur le thunei na pum hlum nei tur ero chuan anduh lovani natna lakata chhandamtu atan anduh a rethaina lakata sualna lakata launa lakata chhandamtu atan anduh a vanram kaina tur atan pon anduh hle ani masi athu soitian oi du lova titura ati ti an zom du lo athu thuinan om ngai lovani chutiang mi te chuanin lal isua Krista hi ingatan ma an ngai lova an chunga thunei na engma anei lovani ti len thu hun rengani chutiang mi te zinga chuan kan tele mani tho in enfiang u chandamtu atan ne tidamtu atan chuan du mmc mase kan nuna laltir chuang mia silo kan ni chuan tir ko pola chuan tihiana tia rom bungruk chang som par ka chuan athu in oya boy chu in ni atini Pathian thui oya ni chuan Pathian ta inia I chunga thu nei tu chu Pathian ani a setana thui oya ni ero chuan setana ta inia I chunga thu nei tu chu setana ani ti nani he kan leidam chunga hian lal isua Krista chu kan lalani lo chuan kan lal ta na kan pom lo chuan thin hu pia lam rama po hian kan lal ani ngai lovang kan lal chu setana ani nge yang chuwang chuan he idam chunge hian inu lal isua Krista chu lal na chanti ro engwangin mo thon khat korin bungruk chang som pakwa tang som ni kan en chuan tihan kan hua in taksa chu in chunga om Pathian ne na tang in mu tharau thiang him in ani ti in shilovem ni ma ni ta point ni lova manna le in ni to asin chuwangin in taksa chuan Pathian soi moi ro u ti kan hua ti chuan jacob abung ni chang saria chuan Pathian thu thun om ro u ti kan hu boka thon khat petera bung thum chang som panga chuan lal isua Krista chu in thinlunga lala ruat ro u ti kan hu boka sam number za chang thuma chuan min siam tu chu ama chunia ama ta kan ni ti bokani Isaya bung som nga pali chang som panga a chuan nangma siam tu che chu I pasarania ani chu sipai hotelal pa ani atini a ming chu sipai hotelal pa ani ati bokani chuwang chuan tu tange ini nangma nei tu che thu chu I oi turani nangma nei tu che thu oi chu I ti tur ani tok mai ani a hring tu che inu le ipa thu oi chu I ti turani an thu zom chu I ti turani ang khan nangma siam tu che Pathian thu oi chu I ti turani ya I chunga thu nei tu chu Pathian chawani isua le Pathian chu inuna alalangai isua le Pathian chu inuna a hringa shanian ron lal top don lova tu kal tlangin yan ron lalang ti chuan tharau thiang him kal tlangin thon khat korin bungruka khan tharau thiang lim in kan ni thumin shila ani chuan in nei tu chu ama ina alal ber anei tu ani wangin adu huna cho ai thaya adu huna tu in thaya adu huna amu thaya adu huna leng thaya adu huna ho thaya thenom te di langai lo a ina ni mia wangin a in chuwa khana thu ber adu dan dan ya khosa thai ani si chuan hei taksa hi tu in mo tharau thiang lim in Pathian ta ini si chuan a in nei tu chu inu na hian allalem a in nei tu hi ngel lala nang ma zok lal lo tur hi kan lal zok thina in nei tu hi ti de ka azalen lovani inu na tharau thiang lim alal chuan mo I ha damang tharau thiang lim azalenang ti chuan nang ma kal tlangin Pathianin adu du aron ti to mai donani thua pe ka piang che iti chuan inu na tharau thiang lim lal isua Christian lal na chang Pathianin inuna thu nei ti nani chu inuna chuan Pathian lal ram alo thlengang mani ngei lawin en fia thewang u Pathian thu oi kan ti chu nge ti chuan a chang chuan Bible chiar chak na te ye rong bol lain Bible chiar chak na te a hallelujah pek chak te in khom malaya amen pek chak na te Pathian mi te in pol hona kal du na te sarmong ngai thak du na te fian rial tong trai hun man du na te iril ro lo thinang khatiang a oma pianga iti zel khan mo midam tak chuan kan ngoi bo puya kan ngai sak du lova kan ti lova kan rau tul kanuna rau ka chaw kan ti reng thin hi mo kan nuna lal isua Krista alal lo wang ania tharau thiang lim thu kan zom lo wang thin ania khatiang hote ti anga kan ngai kha
Bible siar chak na te khatiang lo thin kan ti zel khan thu kan zong Pathian thu kan oi chu lo nia tun lai ring tu Christian mitam zok te chuan Nula-Isua Krista hi an chhandamtu atan le vanram an kaina tur atan chia anduh a an nuna lal tur le thunei na pum hlum nei tur ero chuan anduh lovani natna lakata chhandamtu atan anduh a rethaina lakata sualna lakata launa lakata chhandamtu atan anduh a vanram kaina tur atan pon anduh hle ani masi athu soitian oi du lova titura ati ti an zom du lo athu thuinan om ngai lovani sutiang mi te chuanin Nula-Isua Krista hi ingatan ma an ngai lova an chunga thune ina engma anei lovani ti den thu hun rengani sutiang mi te zinga chuan kan telem mani tho in en fiang u chhandamtu atan ne tidamtu atan chuan du mmc mase kan nuna laltir chuang mia silo kan ni chuan tir ko pola chuan tihiana tia rom bungruk chang som par ka chuan athu in oya boy chu in ni atini Pathian thui oya ni chuan Pathian ta inia I chunga thu nei tu chu Pathian ani a se tana thui oya ni ero chuan se tana ta inia I chunga thu nei tu chu se tana ani ti nani he kan leidam chunga hian Nula-Isua Krista chu kan lalani lo chuan kan laltana kan pom lo chuan thin hu pia lamrama po hian kan lal ani ngai lovang kan lal chu se tana ani nge yang chu wang chuan he idam chu nge hian inua Nula-Isua Krista chu lal na chantiro engwangin mo thon khat korin bungruk chang som pakwa tang som ni kan en chuan tihian kan hua in taksa chu in chunga om Pathian hne na tang in mu thlarau thiang him in ani ti in shilovem ni ma ni ta point ni lova manna le in ni to asin chu wangin in taksa chuan Pathian soi moi ro u ti kan hua ti chuan Jacob abung ni chang saria chuan Pathian thu thun om ro u ti kan hu boka thon khat petera bung thum chang som panga chuan Nula-Isua Krista chu in thinlunga lala ruat ro u ti kan hu boka Sam number za chang thuma chuan min siam tu chu ama chunia ama ta kan ni ti bukani Isaya bung som nga pali chang som panga a chuan nangma siam tu cha chu I pasarania ani chu sipai hotelal pa ani etini a ming chu sipai hotelal pa ani ati bukani chu wang chuan tu tange ini nangma nei tu che thu chu I oi turani nangma nei tu che thu oi chu I ti tur ani tok mai ani a hring tu che inu le ipa thu oi chu iti turani an thu zom chu iti turani ang khan nangma siam tu che Pathian thu oi chu iti turani a I chunga thu nei tu chu Pathian chawani Isua le Pathian chu inuna alalangai Isua le Pathian chu inuna a hring a shanian ron lal top don lova tu kal tlangin yan ron lalang ti chuan tharau thiang him kal tlangin thon khat korin bungruka khan tharau thianglim in kan ni thumin shila ani chuan in nei tu chu ama ina alalber anei tu ani wangin adu huna cho ei thaya adu huna tuya in thaya adu huna amu thaya adu huna leng thaya adu huna ho thaya thenom te di langai lo a in ani mia o wangin a in chuwa khana thuber adu dan dan ya khosa thai ani si chuan he taksa hi tu in mo tharau thianglim in Pathian ta ini si chuan a in nei tu chu inuna hian allalem a in nei tu hinge lala nang ma zo lal lo tur hi kan lal zo thina in nei tu hi ti de ka azalen lovani inuna tharau thiang him alal chuan mo I ha damang
tharau thialim azalinang ti chuan nangma kal tlangin pathianin adu du aron ti to mai don ani thua pe ka piang che iti chuan inuna tharau thialim lal Isua Christian lalna chang pathianin inuna thu nei ti na ni chu inuna chuan pathian lalram alo thlengang mani ngei lawin en fia thewang u pathian thu oi kan ti chu nge ti chuan achang chuan bible chiar chak na te ye rong bol lain bible chiar chak na te a hallelujah pek chak te in khom laya amen pek chak na te pathian mi te in pol hona kal du na te sarmong ngai thak du na te fian rial tong trai hun man du na te iril ro lo thinang khatiang a oma pianga iti zel khan mo midam tak chuan kan ngoi bo puya kan ngai sak du lova kan ti lova kan rau tul kanuna rau ka chau kan ti reng thin hi mo kan nuna lal Isua Krista alal lo wang ania tharau thialim thu kan zom lo wang thin ania khatiang hote te anga kan ngai kha bible chiar chak na te khatiang lo thin kan ti zel khan thu kan zom pathian thu kan oi chu lo nia tun lai ring tu Christian mitam zok te chuan lal Isua Krista hi an chhandamtu atan le vanram an kaina tur atan chia anduh a an nuna lal tur le thunei na pum hlum nei tur ero chuan an duh lovani natna lakata chhandamtu atan anduh a rethaina lakata sualna lakata hlona lakata chhandamtu atan anduh a vanram kaina tur atan pon an duh hle ani masi athu soite an oi du lova ti tura ati ti an zom du lo athu thuin an om ngai lovani chutiang mi te chuanin lal Isua Krista hi inga tan ma an ngai lova an chunga thunei na engma anei lovani ti len thu hun rengani chutiang mi te zinga chuan kan tele mani tho in en fiang u chandam tu atan ne tidam tu atan chuan du mmc mase kan nuna laltir chuang mia silo kan ni chuan tir ko pola chuan tihiana tia rom bung ruk chang som par ka chuan athu in oya boy chu in ni atini pathian thui oya ni chuan pathian ta inia I chunga thu nei tu chu pathian ani a setana thui oya ni ero chuan setana ta inia I chunga thu nei tu chu setana ani ti nani he kan leidam chunga hian lal Isua Krista chu kan lalani lo chuan kan laltana kan pom lo chuan thinu pia lam rama po hian kan lal ani ngai lovang kan lal chu setana ani nge yang chuwang chuan he idam chunge hian inua lal Isua Krista chu lal na chanti ro engwangin mo thon khat korin bung ruk chang som pakwa tang som ni kan en chuan tihan kan hua in taksa chu in chunga om pathian hne na tang in mu tharau thianglim in ani ti in shilovem ni ma ni ta point ni lova mana le ini to asin chuwangin in taksa chuan pathian soi moi ro u ti kan hua ti chuan jacob abung li chang saria chuan pathian thu thun om ro u ti kan hu boka thon khat petera bung thum chang som panga chuan lal Isua Krista chu in thinlunga lala ruat ro u ti kan hu boka sam number za chang thuma chuan min siam tu chu ama chunia ama ta kan ti bokani Isaya bung som nga pali chang som panga a chuan nangma siam tu cha chu I pasarania ani chu sipai hotelal pa ani atini a ming chu sipai hotelal pa ani ati bokani chuwang chuan tu tange ini nangma nei tu che thu chu I oi turani nangma nei tu che thu oi chu iti tur ani tok mai ani a hring tu che inu le ipa thu oi chu iti turani an thu zom chu iti turani ang khan
nang ma siam tu cha Pathian thoi chu iti turania I chunga thu nei tu chu Pathian chawani ISUA le Pathian chu inuna alalangai ISUA le Pathian chu inuna ashinga shanian ron lal top don lova tu kal tlangin yan ron lalang ti chuan tharau thiang lim kal tlangin thon khat korin bung ruka khan tharau thiang lim in kan ni thu min shila ani chuan in nei tu chu ama ina alalber anei tu ani wangin adu huna cho ai thaya adu huna tu in thaya adu huna amu thaya adu huna leng thaya adu huna ho thaya thenom te di langai lo a ina ni mia wangin a in chuwa khana thuber adu dan dan ya khos thai ani si chuan hei taksa hi tu in mo tharau thialim in Pathian ta ini si chuan a in nei tu chu inuna hian allalem a in nei tu hi ngel lala nang ma zok lal lo tur hi kan lal zok thina in nei tu hi ti de ka azalen lovani inuna tharau thiang lim alal chuan mo I ha damang tharau thialim azalenang ti chuan nang ma kal tlangin Pathianin adu du aron ti to mai donani thua pe ka piang che iti chuan inuna tharau thiang lim lal ISUA Christian lal na chang Pathianin inuna thu nei ti na ni chu inuna chuan Pathian lal ram alo thlengang mani ngei lawin en fia thewang u Pathian thu oi kan ti chu nge ti chuan achang chuan Bible share chak na te ye rong bol lain Bible share chak na te a hallelujah pek chak te in khom malaya amen pek chak na te Pathian mi te in pol hona kal du na te sarmong ngai thak du na te fian rial tong trai hun man du na te iril ro lo thinang khatiang a oma pianga iti zel khan mo midam tak chuan kan ngoi bau puya kan ngai sak du lova kan ti lova kan rau tul kanuna rau ka chau kan ti reng thin hi mo kan nuna lal ISUA Krista alal lo wang ania tharau thianglim thu kan zom lo wang thin ania khatiang hote te anga kan ngai kha Bible share chak na te khatiang lo thin kan ti zel khan thu kan zom Pathian thu kan oi chu lo nia tun lai ring tu Christian mitam zok te chuan lal ISUA Krista hi an chhandamtu atan le vanram an kaina tur atan chia anduh a an nuna lal tur le thunei na pum hlum nei tur ero chuan an duh lovani natna lakata chhandamtu atan anduh a rethaina lakata sualna lakata launa lakata chhandamtu atan anduh a vanram kaina tur atan pon anduh hle ani masi athu soitian oi du lova titura ati ti an zom du lo athu thuinan ngai lovani chutiang mi te chuanin lal ISUA Krista hi ingatan ma an ngai lova an chunga thune ina engma anei lovani ti len thu hun rengani chutiang mi te zinga chuan kan telem mani tho in en fiang u chhandamtu atan ne tidamtu atan chuan du mmc mase kan nuna laltir chuang mia silo kan ni chuan tir ko pola chuan tihiana tia rom bung ruk chang som par ka chuan athu in oya boy chu in ni atini Pathian thui oya ni chuan Pathian ta inia I chunga thu nei tu chu Pathian ani a se tana thui oya ni ero chuan se tana ta inia I chunga thu nei tu chu se tana ani ti nani he kan leidam chunga hian lal ISUA Krista chu kan lalani lo chuan kan lal ta na kan pom lo chuan thin hu pia lam rama po hian kan lal ani ngai lovang kan lal chu se tana ani nge yang chu wang chuan he idam chu nge hian inu lal ISUA Krista chu lal na chanti ro engwangin mo thon khat korin bung ruk chang som pakwa tang som ni kan en chuan ti hian kan hmu a
in taksa chu in chunga Pathian ne na tang in mukharau thiang lim in ani ti in shilovem ni ma ni ta po in nilawa manale in to asin chuwangin in taksa chuan Pathian soi moi ro ti kan hmua ti chuan Jacob abung li chang saria chuan Pathian thu thun ro ti kan hmu boka thon khat petera bung thum chang som panga chuan lal Isua Krista chu in thinlunga lala ruat ro ti kan hmu boka Sam number za chang thuma chuan min siam tu chu ama chunia ama ta kani ti bukani Isaya bung som nga pali chang som panga a chuan nangma siam tu che chu ipasarania ani chu sipai hotelal pa ani etini a ming chu sipai hotelal pa ani ati bukani chuwang chuan tu tange ini nangma nei tu che thu chu I oi turani nangma nei tu che thu oi chu iti tur ani tok mai ani a hring tu che inu le ipa thu oi chu iti turani an thu zom chu iti turani ang khan nangma siam tu che Pathian thu oi chu iti turani ya I chunga thu nei tu chu Pathian chawani Isua le Pathian chu inuna alalangai Isua le Pathian chu inuna a hringa shanian ron lal top don lova tu kal tlangin yan ron lalang ti chuan tharau thiang him kal tlangin thon khat korin bung ruka khan tharau thiang lim in kan ni thumin shila ani chuan in nei tu chu ama ina alalber anei tu ani wangin adu huna cho ei thaya adu huna tu in thaya adu huna amu thaya adu huna leng thaya adu huna ho thaya thenom te di langai lo a in ani mia wa wangin a in chuwa khana thuber adu dan dan ya khos thai ani si chuan hei taksa hi tu in mo tharau thiang lim in Pathian ta ini si chuan a in nei tu chu inuna hian allalem a in nei tu hi ngel lala nang ma zok lal lo tur hi kan lal zok thina in nei tu hi ti de ka azalen lovani inuna tharau thiang lim alal chuan mo I ha damang tharau thiang lim azalenang ti chuan nang ma kal tlangin Pathianin adu du aron ti to mai donani thua pe ka piang che iti chuan inuna tharau thiang lim lal Isua Christian lal na chang Pathianin inuna thu nei ti na ni chu inuna chuan Pathian lal ram alo thlengang mani ngei lawin en fia thewang Pathian thu oi kan ti chu nge ti chuan a chang chuan Bible chiar chak na te ye rong bol lain Bible chiar chak na te a hallelujah pek chak te in khom laya amen pek chak na te Pathian mi te in pol hona kal du na te sarmong ngai thak du na te fian rial tong trai hun man du na te iril ro lo thinang khatiang a oma pianga iti zel khan mo midam tak chuan kan ngoi bo puya kan ngai sak du lawa kan ti lawa kan rau tul kanuna rau ka chau kan ti reng thin hi mo kan nuna lal Isua Krista alal lo wang ania tharau thiang lim thu kan zom lo wang thin ania khatiang hote te anga kan ngai kha Bible chiar chak na te khatiang lo thin kan ti zel khan thu kan zom Pathian thu kan oi chu lo nia